kan chiar chan le ma in video kan da thara piang te ol sam taka I mu zung zung theinan notification bell kha han met zeula ola khan da la chuan video kan da thara piang ol sam devin I mu zung zung to mai do na ni thon thu lo ngai thang u mizo nun hlui pasal tha ziak tu ma wala khiang te bung riat na in hrui po an zo nu chuan thing luang zo lam ma an boi pui ve le ta thing tuai mal pui tiat vel lam thum vel sei chu mihring dung chen vel sanga chuan an kham kang ta an noya chuan fawai an chung vum thura khomi pui te chu an ngoi thap mai rol thar pani lo chuakin an thiam man du chem nge fei an han thlan tira chem le pho an thlang ve ve a an thing luang siam chopa chuan an per kai tanal mai thinri min sual ang che hian an ringal pop pop maya tlangwal te le pa ho lal le upa te meu mak ti khop chuan an rita sok sok mai ni khom ma chem suini lo se chuan ril tla pura lom nok anom to nge yang le an ma ni la chu nui sang chung chuan arem lai lai a anin sa chor chora hetiang khopana a anin beina chan po an ho tu te in be reng reng kha fiam thu in be anom ngai lawa indi mi lawa anin be thin wang ani ramte polami zok chuan atum pui pa tlan thanga polami chu zuan kan zok pa han chip thlak bur chuan tuma tlan thanga pol lama mi na a pho chung lama da chho sat bur chung chuan thing toya ading chata ake chuan awathai zui nga la tlan thanga pol ami chu atla thlor mai anin bei zo han chan le ma chuan lalpa chu loading chuaka ngoi lok teu zo pui khodai ngul tur le kul pui tur te kha lo ngai thalok teu ral pui phira in bei lo khan unaw in bein in bei zok teu inin ti sil ong na salo tukang aron tia atu pa sang thanga chon lo changin kapu ral ma unaw in bei omdon emni tuna hian mani in ve na tan apoi mo tak zetani nakina khuwa in run po to kila kandam kho chuanan kan thil ti reng reng ti tak tak na kan nei zok tur ani lom ni lo in sum la lo thlir zel chin te zo pui khomak ti tur a thleng nual do ne ti in aron ngen nga la mi pui chuan kut bengin an lo lom ta dura anin bei chho ta mola a mor bok lam an hnai chho tial tiala atopa chuan ramte te unaw chu in tum tur anita an unaw chuan thingluanga chuan dingin feilem le pho han keng ve ve a an hanin bei chan ta an fei chu ari fuwa maya an pho chuan lo indang zelin anin khoi fu hlei thei big lo nakin dewa chuan an pho tumpang vun thua chuan atur zo tangang lo a thler thot thota mi pui mu nom tilu tuk chu khuawang kallai an soyang chin lal mual chu are thup thungani keipon zol bu bula chang khan chil thiliam zoi zoin kalo thira kil khata chang chuan ka fa pa lian sang chang ta che yu kha ron nor thlawat ro pu bai chuan aron tia chumi rual deuh tho chuan pi moi chuan ka fa param te naw te hne lawom kha atlom thlak ania inaw ke che sual kha nor chil ro ti in aron fui ve ngala chuti rual chuan mi pui ngoi thuap chu an ron thom hal huk mai a chenin ramtea an tia a chen chuan lian sanga an ron ti boka an pho a thler taka chuan a thler kara chuan fei chu thun lutin an vun phuai thot khop chuan anin nor sok tamai reng ani an pho aman tlak lawa chuan an pai du na photel lo chuan anin ma chon le ta ramte chuan zuan pa a fei manga nor thlak tuminan beile a nu lamen vor phei zok pa chuan a fei chu a u ramte ra tur tak thingluang chunga chuan ada ramte na tuma thelti a hriat rola thingluang an ding le che chu lian sanga fei harap mal chat mai chu hun tha chu lian sanga tan chon bo pel phal rual ani lo a fei chu han pot tok zoka
ramte chu pai torin atlang hala mi pui han che tuar mai ramte tla chuan aban veilamin thingluang chumanin mit khap kar lek chung chuan aronin the vir ngala thingluanga chuan aron ding le chat mai mi pui mak tilutuk chu an sarak chiam mai ani lian sanga po chuan lo ring bik hek lo le a u ron ding le chat fei vai chu tuar lovin thingluang atang chuan atla zui ta mi pui thom chu a so hian a so vut vuta ramte pol te lom lutuk po chu an beng thleng hian an bop an khai suo mai ni sang thanga chu ron ding chuakin tuna kan ti le tur hi chu min lo veng tu tur kan ma mo do na u khama ho khan kil tina changin min lo thlir ula tlupal kan in chil zui lo nan le in hliam thisen chuak hanom chuan in lo la sang zel don nia aron tia chuti lai chuan lalnu chu ron ding chuakin boya hei khuwa a chonu lam der towa pol palin beilo khan pani in ti tamai ula chong not kan tlai lutuk palange aron tia lalpa chu lalnu bula chuan aron ding ve wata katupa in ti le in zir ang khan chunjom ro mei che thu om lo aron ti thum du ta lalnu chuan ka lalpa voin ni ang hi chu kumdanga poka kota ida chin kha ka thu anga ti ani lo chuan zan lama in chirange an ti zet chu lalmual chu ari khian ari lu mai ni lalpa chuan ani le ei nau pang thiata zamo an soi ngai lo tia thut na lama pan chu tlangwal ho chuan atlome an lo ti rual duala lalpa chu an ding vele deta tlangwal ho lam chu hoin in seve phaleu nu ho thin rim pa ho wina kan hlau je hi an ti zui ngal zat chu mi pui chu an thum le lua lalnu thuang chuan pol ni in anin beidon ta ni tlangau pa chuan thum han vor saka ramte pol le sang thanga pol te chu in kopin lian sanga pol le tlan thanga pol te chu anin kop thung don ani pol pani chu lalmola chuan anin ipta thap mai le ramte le sang thanga pol ma chuan naupang pakhat feile pho keng hian aron chuaka sai lo lal sang le na khuwa zo pui khuwa kan ni nga ye zo pui khuwa ta na lu chum ban chum huam lo chu ho le ro aron tia an pol ho chu an mel ram maya en tu mi pui chu an thum huma ron soi zom le in kan ma ding chu ma ni lu zuar an ni nga ye sapui le sa sang tha nan cheng rang mang ngai lo zo pui khuwa kan ni nga ye kan kho hum him nan o aron ti chu mi pui lom nu tuk chu an ri dura lian sang le tlan thanga pol atang chuan nau pang pakhat ron chuak vele ngala zo pui khuwa kan ni nga ye thi le ruam khata dam le tlang khata o lal ro pui lal sang le na khokul pui kan ni kha thi ngam lu putan lo chuan beimi kan ni lo aron ti vele a an hanin nuai tamai le an nu le paten mol tereu te a an vuak po chap thin ho po an ri pop mai tuma chap le mi tui tla po om lovin an khisa vek mai ni indim lo na chu atlu le pem nei anom hal nual tarenga chung tlu le pem nei reng chu tlangwal hovin lo la chuak zelin in ti pem pal ho chu an bol pu chuan adam doi siam pem thar dam do cha em mai sa le in ching chopol ngata siam chu alo hnoi sak zela khomi pui ho mak ti le munom ti chu tong zai rel anom talo renga an point sa sak thom ri pup le mishing taksa nge yasa ti hriat zet bak thom om lo ramtea sang thanga papuya le lian te ma chu duaka tlan thanga le lian sanga pol te chu som travel chau anita ramte te lam chuan an hual bet tlat mai le ramte pol zinga mi pakhat lo chuakin tlan thanga le lian sanga pol te chu an awa zo pui khorun tum tu te kha hual be vek in ni towa ronin pe ula kanal ro pui za ngai theile ngil nei takin anu nang cheu aron tia mi pui chuan kut han lo beng dura tlan thanga te pol lama mi kha ron chuak vele thungin in pek moi soi zo pui khuwa run tu te hena an tlangwal ten in pe a an nun ti thang thar ten an soi ai chuan an mangai zo pui khotan
an chan him zo lo wangin an nun an hlan ta ti ron soi jok ro se zo pui khotlang wal teu kan thi sen far to brat thlengin i han bei leng miang aron ti chu khomi pui chu kut ben pa chuan an auta dura chuta ron soi jom le in khonge zo pui tlang wal lal sang le na khuwa kan ni lom ni ral pakhat tal in thi chil veng o aron ti zui ngala an hanin bei chu tlem jok na chu an tluta phiara zo pui khotan lian sang le tlan thanga pol te chuan an nun an hlan ta ni lalpa chuan lal nu ron din khalin vo in kan kut man dan chu avan ro pui em kan tlang wal te le pa ho kum upalam thlengin kan tu le fa ten mangai na thar mi ron pele ani ta ber mai hetiang rem ro na thatak mai min nei tir tu puza hlira dizol pasal tha lusari khai to chu ka khon bola tan karwate arem ruat na wangin mitle beng atlai leya zo pui khua hian bung thar kan kai don ani ti atilang chiang le ni kum upalam le kan nu le pa te kha kut zu lalina achim theye tu ma in tla run lo turani kan tu le fa te kha chong no nu mule kau pa ho te u kut zu izuk tong u ti in lalina alut zui ta hala tlangau pa po chuan luakel sam chau to ho chu hruai khomin lalina chuan alu pui ta hloma lal lungdo lama ve thung chuan nau pang ho chu an phei hula lal nu chuan lal lungdo a chuan an dinga tu po mai khan du tokin in ei photanga voina in ha bok nen puar taka kan ei nuwa kan thian te tlem bik nia kan hriat kha kan bar ve thung don nia aron tia nau pang ho chuan khowa ar tui chu min sa an da thur mai chu an ei miel lama oi uram te ka puar to lutuk lal tu nu dar pui chuan aron tia chuti lai tak chon ram te chuan aka ar tui leng lo tur khop chuan an bar zui ngala ti chuan an bulami te chu bar theu tum chuan an mit mei reng loma tlei pui chuan pa pui voi khat pum ati chi chu pa pui chuan tlei pui chu aka ar tui pum ni alo no hi lo nia ka ngam tu ma om to lo chuan anin ver kual hloma ramte chu tleirol pani siami le kimi chuan azak dek thutin chutia ang chi chu ar tui chuan aka an no zui nga la lo nia zak dek jong chuan an kal chun jom ta tu po mai chu nui za si nui chuak ngam si lo chuan anin sum hloma nau pang zol deuh in sum na puar pop tok la bolo ti chuan hlim takin pol kut chu an mang zo ta ni lal in lama ve thung chuan zo pui lal pa zo chim ho chu an tui don chau hi nia luakel sam chau bum to pu chuama pa pui pu chuan kan lal pa zu nge awa thlum tui thin tak em lal pa voin kan rol thar rual chetlavel khan ngai dan thar min nei tira nak tu ka hian khotlang roi nen chun zomela tin kalau ngai tu ani rol thar rol ho kha kan khotlang wal rolin zirtin han nei le se tha ka van ti ve zol buk kan sa thar zo chia kan tlang wal ten an lu khat zo lo deuh nen nak tuk zan hi rol thar ho tan zol buk kai rol zana puangin zan lama in fiam nan nei in buan po chun lama kan thlir hawang chu le ti in rotna aron siama ka rotna kan pom tlan chuan ka se chal ka thawng aron ti zuya lalpa chuan chu le pu chuam rotna chu ngai to zuya wa thave tlangau pa kan walu pa te kha wa ko te khai an ti zuya walu pa te an lo thlen chuan an thu chu lal chuan an soi ngala walu pa khama chuan e khai keipo ril ruwa alo lian ko pasin kan naw te ho hi eng po to kila rin tlak an ni zia kei chuan atakin ka hmutoa sam tlang pasal tha du thlang meu po an ni ho ma chuan a chengam lo ani hial kha keipon ka vok ka thove e alo tinghala lalpa chuan avan ti zia le zel ve keipon ka se pui ching hian ka lo do ve nge aron tia tlang ruai kan che thei der ni maya ma se vok pakhata rondo le thei kanom chuan phang lu tuk lovin kanom theyang aron ti zui chu upa ho chuan
thổ tu ni chu anin chu tak supa chuan lalpa chuan zan rei khama kan rel chhun zom mai don em niang choi tui vek u ti in anin kom khom ro rel chu ati top zuya chu mi zan chu zo pui kho chunga chuan in tin maya ti dang soi tur hria re anom lo pol kut an man dan chan chin bak soi tur hria anom lo ni mei thai in atanga lalupa in zol buk le lalin thleng chuan ti dang reng aleng lo ani lalin lama chuan pubaya lalupa ani lom puinan chuan zai le lamin an ri hula pubaya zubel ron putle pimoin sajuk sarep hem min aron pai tir chu an chial nuawa zai an chol lai chuan upamin pusuak chunga chuan pubayan kut man dan tur aron rotir kha chuan hetiang tak hian kan hlo tliang ti kalo ring lo reng voin kha chu anin tinang ti hlavin kalau ip choi ni leng sak mai ni aron te chuak phong maya lalpa po chuan keipo kalau ni ve chialom anin fiam zo kha chu an vual tuat hlom mai kalau khong ero viau hloma sin zo puinu le paten fa te kan vo tap zo to don lo ni kha aron ti ve ya upadang te po chuan lo tui ni ve clear lomin pubaya chuan lalpa ni lul lo ve nu le pa te kut hi chu mangai na nen an that du wanga thak kan ni thina wang hian an hnuk no kan kai chuak thina an mit tui hi atla zoi thina lom alo tia puro dinga chuan pubaya kam liam hi chu awan cha thin tak em nak tu kan lalpa tu da thian ho le kan khotlang wal ho in bei hun hi sin ka ha hlel ni ka tong tun lo holo se kan zo pui tlang wal ho zinga hian ne anom ka ring lo hei leido nei chho tur kan ni mela au hova zolbu kai rual zan kan siama wanga anin buan tur te sin ka mu chak to ni voin in buana khan tu ma an tel du box silo pa pui chak ziela kha ti khan kan huwa an zinga upaber pu baya faming ko hi an rual zinga hian chung nung ber ani rualin ain thup tlat thina nak tuk chu ka hak hlel ber ome aron tia chutia thupui puro dingan an kam keu ta ka chuan zai le lam da thain chulam hlir soi chuan an ti chun zom ta hala leng hon ara khon nuwa chuan in lampan zai relin an chin ta dia loma tlai lama tlang aw chu rol thar rol chuan an hriat chuan engtia ti tur nge niang ti in an ngai tu na an seng veka lal muala chuan chuak khomin lal tupa sang thanga chu omdan tur anan zota sang thanga chuan zanin chu in chung te theu nena in ria chu tur thu soi vekula kan ria khom na huna khan kan riak vek don nia zan tira changin in zir kan chan don nia ti in lo thla ta veka zan ria I khama chuan ramte te na chuan rol thar rual ho chu an ron zitanak naka ramte te tuala chuan in buan dan chi sang zir chuan an hanin beita sanga chutia an lo buai em lai chuan tlang au pa le walu pa khama te chu an ron lang hlol maya sang thanga chuan thil nge ni ta poi hai om time ni tin lo chona an ni chuan eng poi hai om lo ve in chan chin kan thria kan ron liam thlave ni zir tur te ma zo in du bel takin kan ron ti ve ngotani aron tia tlangau pa hi pate buan chakania atlang wal lai po lal mevin khwal zin na shoi ber ani thin rengani ramte nen chuan an hanin vuana ti dan chi sang thiam thil chu an soi pa mola midang ho po chu loin vuan farin tlangau pa soyang chuan an han ti chin zela zan lai ar khuan meu chuan atuk ngak chuak tur chuan mut zai an rel ta hloma hetia an han ria khom hian zo pui khorol thar rual chu sui finin tan rual na thatak zo pui khotlang tan aron hring chuak ngalani tikhan bung riat na kan chiar zo le tareng mai ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule